limna fano letto ke leltlong kima chiartu sl tombin bunglina kanu boral atanga tlakhat zet chung chu chiang kuangin engma ka shelo ngai tuana rilru kanei mi alo awangin tum kanei lova chakpo engma kanei heklo school ta chu ka kai ve bokna a ka then kol mai jok ani zan re tak taka ka ho thin awangin ka u iri ko hi chuan min ngai to thei hle a min zil fo thin ma se ami zil na te chu vut laka voi tluka po ka ngai lo zan lai thlengin trian te nen kolaya kan for kola kanu ka ngai na chu ti re tumin limna kong sang ka dap kola ma se hui bori awanga kanu tluk ni kha ka thei ngil thei chung lo man mo phelenga tlang panga ka tlan thlak lai te kha ka mi thla lo thei thin lo february thla hi ani ta ome zan khat chu zan lai vela ka leng ho tumin arela ka chuanga mak tak main khami zan khan min no de ut aum tlata ka om hle thei hek lo reife rela ka chuan no chuan kan pian ma dai atanga lo min thang to tuipui kama in ti hlimna mun chu thlen a hun to in ka ria arel chu atlanten luwa a chak ngang mai le ngala darzat riat tumin ka sana chu kan bi zoka kan veng thleng trep to ka in ngai ani tukvera chuan kan dak choka ma se ka hriat ngai reng lo mun alo ni ta dai mai le ka hlau thong chu ka khur ngal lok enge aum zia po ka hrelo arel ni lova ka lo chong pal lo ni in tokyo ko pui lai lia piang le seilian kania arel tlan dan te chu ka vai bel ti kapin ka hre chiang si chu ti chung chuan zan kata arel ni lova hlir ka chuan tum na nge lina emolai ani ang tuna tak hi chuan ka thil ti tum chu ka thlang fel vek to a ka tum po aru sot le dik tak chuan he ka thil ti tum hi man ata to ka ril ruk reng thin ani a chu wang chuan alom tuipui kam lam pan ka tum tlat ni tuipui kam ka thlen ve le ka kor chung le ka ra lir te chu waw kama ka nut chianga chu chuan khoya chi nge ka thang tak ti ka chung te a hril fia thei mai don ani khati lai khan ka ngai to na a toy boka ka thang na chin ka chung ten an hret phut chuan tok hle a ka ngai mai a an tor na sat tur zia lam reng ka lo ngai to chang lo ti chuan tuipui thuk lam pan chuan ka kal chet anga ka kal je lang pen khat te in ka lung ngai na te ka hreom na te ka thin rim na zong te a bo na tur li thuk min thlen anga chuta chuan muangin ka chol veng mai don ani kanun na ti top mai to ra thu ka ti thluk awangin ka ril ru a hlim hle a ka ril ru chuan rel chol na mun pui rel zong chhuat tan na mun chu thlen pheile thoi ka chak em a chumi mun atang boka bul tran thale lo chuan en ti hlim na mun tuipui kam zau tak ka thleng thei don si lo chu mun moi le nuam taka chuan ka kal anga ta chuan ka hreom na zong te ti top zai ka relang mani chawin rela chuan ka chuanga tum engza chi nge rel ni lawa lir ka chuan to ti ka ngai to vel mai a ka ril ru atoi em awang chuan voi engza chi nge ka hre thei mai lo le ngal ton tuma po hian rel ni lawa bok ka chuang fu le a chan ka hre thiam phato lo ka han hoi kwal ngia la engma hi chiangin ka mu thei lo thut na ruak tlar dul te chu ka mu pe ruaya ka ril ru a ha in mal ngoin ka in ria dam chunga rel chuang reng ang le mang ang taka chatuan mun pana tlan mek anga te ka in ngai thul
no ko ti in kaming chu ring takin kalam no na enge achan po ka shelo kaming chu tengil ka lau thar tatut emoni don ni kapin no ko tia kaming apo lai chuan mi ten phua fu anti le a kapi mai nilovin mi te poin lim taka tarkun khobia dam turin mindu sak theu kha ania kapile midang dang tena mindu sak angein kanun chu alim viu thin renga minduat em tu kanu anthi taka chuan do tu nei to ngai lo tura kain da maya ma se wan nei thak takin kapain minduat vele nunoa kalim na turmul angai to thin chuti chung chuan kalim na chuan rei adai tak tak lo kanun na chuan omzia ani lova aro huain ka rethin dam rei tora do saktlak kanilawa dam rei te chu a hlavin ka hlau zo kani keima hian ser za chuang zeta rit oi tu om tlatin ka ria chu tianga rit akreng chunga tarkun thlanga dam chu tunne du reng ang dit tak chuan nak tuk thlanga dampo ko phur ani sia kabul naya mishing om chun chu rel khaltu dar thalang bom chunga thu baka chuan rel cholna muna rel na thok tu pakhat om ve chu ani maya chu pa la chu a chau melin a chak lo mel le ngala eng chau tak noya chuan alo thu ching dira rel chu aron ding ruta chu vele chuan na thok tu chu rang taka lo harin a hoi phok ra alo ngar mun lek chu lo ni in karil ru te chuan kamin ka au pui vak te kha alo shephak angem katia lo shephata se eng ang takin nge min ngayang le eng po ni se ka o ai khan arel tlan ri kha aring zo ka a shephak em lawang chumo karil ru aboi em awangin eng ti ang chia rin nge ka au po ka she to lowa mihur zurui zil tum ang chau kani engma chiangkwangin ka she thei tlat lo chu pa ne na kanin biak da tong kampo ka she reng to lowa nge kanin pemi alo zok po ka she hek lo are la tanga ka chuk lai chu chiang lo roin kala she theya beidong takin mania ka din ring lai ero chiang takin kala ria chulai hmuna chuan rel nunung ber atlan liam thlengin ka ding renga engwanga ding rengot nge kani ka shelawa a khachu a cheve reng ani mel kamini tlai lam khan zufang no khat chuang lo in ni ta ila chuan lam tur kanei deuh ma na ma se zufang no khat che tak chau kalema chuti taka rui boina tham ani tlat si lo rui ta deuh po ni ila darkar tam avei to awangin rui re chu ahun to khat reng mai ka han in thing har dewa ngai to na film om chun chu kan manga tuipui kamlama kal katum chuan rel cholna munpui panle phot atula chuta tangin rel danga chuan angai le don ani ti chu har safe in ka ngai to chok thei shama rel tlan hun bi zena bang chu kathleka rel dang man le tur chuan rei fe nga angai dona zan ria chuan mi veiwa kan tlem thin em awangin rel tlan hun po an siam khat le reng ani pon le ra chuan ka wa hoi ko thong le ria tlasik rim anam to awangin nar te chu chem te ngil ang hialin avot theya in moi tak te chu kathlir kol mai maya zan ari to awangin an mure thop to bok puan kop lum kara in thol veng chu anuam ve viu anga ti te in ka ngai to vel mai maya amania karil ru boina khan min la lua khatlea beidon na lian zok min tlan zela kaduna ngarela ka chuang fu thei hau lo po khan
เลียนทำวักโลเบต้นนะจูมินเทนเลียบกอันนี้ตุนมาอินเรียลนี่ละวะกะละจวงฟงไอละวะจุมขัดนาเร่งจูเราติสวลเวตาปอนี่ละอาอมเวียวเท่าไหมบ้ากะอาจุมมาสเบรเพยขจูนาทกตูนอลปุยอันมานีอินลำปนะอันหัววังลายอันนี้แค่ละขัดยังบวยน้อยการะจวนคอยเรลเบระเงกะลุที่เสียสวลปัลโปอลเวตักจูอันนี้เรงะมาเซจุมตั้มตักที่สวลตักไม่จูอามักมัดไม่เรลาจวนกะจวงะอดินนตัวปฐมนะอัตเลนินกะจวนนาเรลจูกะดูตักอันนี้เราอันนี้ที่กะเรจวกจ้าวะรังตักินกะจุกะเฮติไลฮิจวนขวาอาลัดไลเราบกเนนอาเรลอาลัดลานจิงเลียมาเซเอ็งเงมิมอลกะเชลาอาเรลจวนเกียร์เลใจอาเรลตลกเราจวนกะเทียร์กวลตะเวลไม่จอกนี่ที่จวนเรลดินน้ำมุนนาตาจูกัลซอนินก็ปุยกดเลียร์ลำกับปันตาเฮติไลตักเฮียนมุนปุยลำปันตัวระเรลตันรีปอกะเสตยวยเกียร์เลเรลรูน่าถิ่นลุงกันในละวะเกียร์เลเราไม่ละปุยปอกะติเฮาเราตู้มันปุยอันตีปอกะริงบกเฮกเราเกอินกงปุยจูกะกันพยากัลริงที่เราจวนมาสอนอมปอินเกลเชลาเจสันอมเร่งอินกะเสตัดเราเจนน่ะอินเกมเตะการะจวนดอร์อาเราอมเวเปวะดอร์ประคัดบุลาจวนดิ่งินอาชงจูกะหันบีเด็กกะดูซองเอ็งเอมอาอมกะริงเดวนี่ท้าจูอาเอ็งทะเลเลงหาละดอร์ชูงาจวนเอ็งมากะมุทัยเราจานบรวกจูอาเทียงนัวเมเลงหาละกันนี่นะดิกตักจูมิดเจ้าเมงเอ็งมามุทัยเราเรียลรูปในเราอังกันนี่ตุนมาอังบักินมันงอยอินเสียดนั่นจูกะทินลุงชูงะอาเราจามลูดเลเรียตุนจุมอังเอ็มฮิจวนนี่ดังอาลาจวลไงละวะตู้มาเบียกลุมลำตัวอันอมละวะมิตาโมตัวตังเงียลปอตู้มาอันอมเฮกเราไกมาจะวินกะเตรักระกะเขาเวลาเฮียนมิดังอันอมเวปอินกะเชลาเฮียลนี่เอ็งวางินเงไกเคร์ให้เตียงเตเชปตัวระตีกันนี่ฮีกะเชลามีซงเฮียนมินเด็บทูตินกะเสียกันนูทีนังเอปอค่ะให้เตียงวากวายก็อมนัชันบุลปุยประคัดอันนี้เวอวางินกระเด็มทาร์เลเอ็มนี่ตัวเนี่ยนามะตานนตัวจวงกันในตัวเรากะปาเลกะโอลาจูกะปาสัลตัวซงเร่งอินอันมันเลยละอยู่ริโกอีลาจวนไงซองทาร์ชารินอันเราอินหัวรอลเนนอยู่ริโกอินอดูอังปัสสัลอันในโดนลายินเกยจวนกะดูอังปอกะทั้งเวทให้ละวะกะปัสสัลดูซองจวนกะชุมเตอติมวลโพอันตงปองเหล่างดเอมันโดนเตะเร่งนี่กะป้าจวนอามิไงดานดิกตักอาศัยริตวะอันตัวสวลกะเหล่านี่อวางินเอ็งมาเทียมกันในสีเหล่าจุดเตียงมีอินปัสสัลดูซองหันทั้งตัวจวนมินง่ายงำอซองเหล่านี่มินเอ็นกอลไปเหล่าจวนละมินกะป้าเฮียนกะปัสสัลตัวซองตากังายะมานี่เหล่ามาลาอินเชตอนักอะไรอินกะปาเลเซลินมินทนโบนัตัวงดจงเนียกันเชียตจังเพจวนกันนุนอเบดงจวลมันนี่มาเซกะปาจวนจุดจงอินอาเราไงตัวเฮาเรากันนูที่อวังกันลุงเลงเนมดันตุรกงอาเราจงจอกันนี่ที่ต้นนายเตคานกะเชเวเจ้าอันนี้มาเซข้ามีจานคานเอ็งมาก็ไงตัวเทียมละวะทิลเชิงเร่งจูมินตัวเล่มินหัวตัวเตทิลเตียก็ไงเวกจอกันเนี่ยจุดเตียงทิลหิรจูไงตัวอินคนละยาจวนกะเตยต่อปะจวนหัวเราจะตินเรลจอลมุนลำปันินกะกีเลตา
chutia ka kalpa chuan motor banga hian chiang deuh maiin thlaengin aron chun ka thla ka hmua chuan kalung ngaina le manganna zong te chu aron chun ke somin ka hria a ka bei adong zual ta sau ani engwangin nge chutiang taka ka om ka hre thiam theilowa tun thleng hian a chan bulpui kala dabru reng thin ka hre om tur chu ana zual sawa ka tur chuak donin ka in hre zo lo hiala chuwang chuan kamizan la khan ka ti tur ang chu len vat tul berin ka hria a engpo ni se tuipui lam panphot angai masata ber ani nunna le thina omzia hi kan school zirtir tu te ka zot fo thina engtin vak main min hrilfia theingai lo chuwangin lo thita po ni ila ka thi thu chanchin bua chiar ta po ni se kan zirtir tu te chuan om renga an ngai mai karing kan zirtir tu te ka zo changa min chan ve thum po in ti hian mi an chang do lek fanga ngoite chutiang thil te chu ngai tu boi du su izir lai thatakin zirzok te khai chutiang ngai tu thin wang te po chu ani ang hei izir lai then khathi iti thalo riau ania thina lam thu te hi chu ngai tu boi angai lo thengil deila a thaber tin kan zirtir tu te zinga pakhat chuan midang zong ain min chang thui thei dewa nang ang mai chanau pang mel thasi te hi chuan chutiang mai in an ngai tu ana ti boi do su se khovela miro pui ber te po in he thu kher hi chu an lo champui thak to a chuwang chuan nang po engruai yang chung lawang e tuina lam thil ngai tu zok la e hun lo la thleng tur lim omzia ngai tu zok pe khai ati vele maya an mi chana te chu du khop lo thin hle ma ila midang bei sei tur ka hre chuang si lo fuina ka don chu thatok lo hle ma se pom ram ka tuma ka ngai tu na thang duang tak chu ka thei to pin ko bet tang thin an thu chu kan oi viu na an thu ron chuan omzia an nei thei tak chuang lo zirtir tu te ni eng ang ma se thina le nunna tuwa kher hi chuan an thu min ron te chu fing tok ka ti thei tlat lo chan na fing tak dik tak om ngei tura ka ngaya chu zon chuang ngei ka duwa chu chan na chu luma lo tur po lo ni se kan hial chuang ho lo katan nunin omzia nei to miu hek lo kanu pami thi to chu ka ngai thar le a ani hian min ngai na em a kan chung kwa min tlung khom tu ber po ani kha ani kanin mukha hle na a kanau pan lain le khabu thadeu pani min pe mana karo thei hle a fel em awangin harsatna kanei tumin ka ngai zol thin ani hian min pui thei angem phei chu ka soi thei lo ma se ka boi na te soipui ve hrim ka chak tak zet ani sa khwana thula chuan ka pa hi engma a soipui tlak der lo sikula kan zirtir tu te ang chau kha ani a sa khwana hi chu khuk pui ana ain lo ringot ani angai dan chuan science le mihring te hi thil dang zong ain kan ro pui ber ani tum kha chu kan zirtir tu pakhatin man lai philosophy zir om chi tak ini min ti a tin zirtir tu dang le chuan tun lai philosophy po hi zir ve te man lai ho angin sa kho ringot an boi pui lova thudik an po tre pani ti in turon min pe bok atu soi jok nge zam tur hrek lowi a pani ni chuan ka zom tangota anu kar tam fe chung chu Japan philosophy lar ber te kalu chila kale khambu chiar zong a chuan mani in ti hlum
ti bu pante khan kanun anhe ber mai bote reute ipte a tham lekhi anina a ngai nom tak ani engwanga mi te hi intilum mai nge anni ti te chip chiar takin achuang ani ngai nom ti takin kachiara kachiar zo chuan tlema chidang deuh zongin ka sahal le a ka har satna min sut kian sak thei tu tur ka zonga ka mu thei si lo le khabu chen khat chu ke ang boka mi beidong te ziak ani ve lam awangin angai nom ve fu tin an hriat ang bible chang te po an zep ve zo bok kanunin ama mo ber chana zongin le khabu dang kachira eng tin emo chana dit tak mu mai kain be sei deuh ani ma se engma ka muta chuang lo karil ru hi athamuang lova ka taksa hian nun chan engma anei hek lo kum som le pathum mi kani atang khan kani tin chanchin je na bu ka vong ve thina chu le ka buwa chuan karil ru chung ril ber ngai to na te ka ziak ve a voin thleng hian kala ziak ringa ma se ka ze dan kong mang ero tuna adang lam ta karil ru ruwa zia chu la in ti hian kalo ziaka sirwa chan kanuame an eng tholin an zalen si lu thalin kiltin an phang theya keizong thin lubula zong danang le pek chuang reng ka nei lo enga nawang ka nui lo enga limten len lai ka chen lo ti in ka ti hun lai dai atang to khan lungai na chir dup ka lo dai to a kong dik lo ka zo mek ani ti ka hria chua meu chuan alo tlai zo to si ka khovel hriat thei chin chu keima hi ka ni maya kanun beidon na chu lo zual zelin chu mun ata tal chok tur chuan kong khat chia mabak ka nei to a chu ka mabak ero chu kala hlen thei chia ri lo ka thian te hriat pui mi lovin an hnen atangin chan chuana ka dab ru fowa ngai zong fum fe ka nei ngai lova ka du chia lo thu chu thu dang ngai zong bulfuk nei lo po in kalar to khata thian chu kai cham chung lo chung lai chuan thian ka kom reng te nena ka ril ruwa ka thil vei ber ka phor zia thin ka vei ber chu dam chan le thi chan thu hlai hi ani han sei pui tum ngel thin ma ila a beidon tlak thei le ka thian ten engma soitur an reve ngai lo kan zir tir tu te ai po khan an la ron tlak lo zok ma a ka thian ten an vei ve ber thung ero chu hlimna ani tennis te kan khela zan lama chuan lamna muna te zuinna muna te kan kal ho thin kan nui khek thei thin le a hlim kan tum em thin eng tiang chin nge ka thian te chuan an ngai ve ka hrelo na a kei chuan thil hlim om ka mu ve hau lo kan hlim der mai ni berin ka hria chu tianga ni leng le zan rei tak thlenga hun kan han man ta ka chuan taksa te alo chau deuh bok ne a chang chuan zana te po tui takin kamu hil ve mai thina zan tam zok ero chu mu hil thei reng lovin kaum phong mai kaum dan hi hreom ka ti hle a soifia dan po ka tiam lo kwar khurum mong nei lova tlawon anga ka in chan berani tui pui lama kal ka tumru em awangin rel chuana mun pui ka thleng phei ve le to a tulmi lovin rel chua dan bi an zia na chu kan bi le thuak a tum danga chuan ni se bi non le kher angai ho to lowang ka seilen na mun ngang ania engrel nge khoi konga nge ti te chu ka hre chiang lutuk ma se tuna chuan ka in ring zo to lova dik ni nge ya ka hriata ka chuan po in rel ni lova hlir ka chuang si thina
tui pui kam pan tu rel ka hriat chian thin sia chu soiwak ngaina po a awm lo kan in kong ka bel tluk zetin ka bela tuk chuakin kan kal thin si chuti chung chuan tun tuma po hian a rel ni lo bawk kan man le tral pek ani chu chuta zet chuan kan ni phung ka hre to lo engtitia rel dik lo man le thei nge kan ni ka hre to lo chuang le don po ni la ka chuang fu le chuangin ka in ring to lo voi engzat fakau nge ka chet sual to ka hre seng lo rel dik lo wa ka chuang to ti ka hre thei to lo ani dik tak chuan ka che fu lo tluan par ani ma se pathian chuan ka ti chung zong khan min lo veng reng zok alo ni ka ril ru am boi phili em awangin engma ka hre reng thei to lo wa ka omna bul loka chuan Christian biak in a awm ti po ka lo hre chang to lo hiala chu biak ina pastor chu pathatak sampo truak bam to ani a mi soi ka hre dan chuan chu pastor chuan kumni kalta khan tlerol pakhat ma ni in ti hlum nana rel in thil tir tum a chan chuaka chuta chin chu mi beidong le nun ning te tan ni tin tong traina a lan thina tin mi veivak te chu a thira chandamna an chan ve theinan pathian hnena a dil sak thin rel nga ka din reng lai chuan ka sana ka han thlir zoka ka oi theingang lo zandar som le pani a lo ri thep to a boi taka ka ril ru ka sian chung khan hun a lo ral duak a lo ni tunang huna chuan tuipui kam lama tlan tur rel a awm to awm si lo engma ti thei ani talo ka tlai kholo zo vek to a in lama ho chia ka ma bak ta ani ti chuan thok le khata ho du na thinlung ka nei ta thuta chu chuan kong dika ho ngal turin min tur ta ut ani ho thuai ro ti de ut hian ka hria chuti taka turna ka dong ta chu mak ka tia tin ho mai do na ril ru kan nei ngal mai po chu mak ka in ti jok le kanu boral lim lut atang khan lunglen hriklak nan kan in ka chua bo sana tuna chuan hei tlakhat zet karol bo ta ani ma se chutianga ombo reng theya kai ngai ta lo thuta arang theyang bera ho katum ta zo kani ka thutna ta chu ka thau thuta rel kal hun bi in tar chu ka va bi le ngata chutiang zan rea chuan rel tlan a khat phar to maya kanin lampan tur rela chuang tur chuan minute somthum lai alangaya minute somthum nga chu ala rei don le in ka hria chatuan tluk hiala reya ka ngai ani thivot chuan kabiang le bengte aron chem har hara awat du le vot ka ti em awangin arel nga na hulhiap pindan chunglam chu kapana chuta chuan ka thulut ve ta choya pon lam avo em awangin in chunglama thut chu anuam ka ti le mai thut ring ka duwa ma se kabula chuan tlangwal zurui fe le nula pani engma poisak nei lo mel hlia hi an thu ve a reingel chu namnul katuma ma se ka te rei pe lo le pon vota bok chuan ka chuak le tange nge a in chunglum atanga pon le ra chua le meu chuan ama ain alo vot zual sawa karil ru abuai em awangin khowat po ka hre chang lo mai zawk ani rel platform to pa chuan rel konga chukna tur kailon a in do thla a chulam pan chuan muang changin ka phei cheta ni khuwa hrimang lovin rei ang reng tak ka din nu chuan chu kailona chuan engchen nge ka thut po ka hremu mal lovin ka zu thu ta wang hi alo ni a tin mi ten a hnuwa police lo hril lo phei se chulai kailona chuan ka thu reng ani ti po ka in hrekher om lo ve
ka rem ruat na hi ken tlang mai la tu man min ui tak takin ka ring lawa ka chung te tan la a ha dam thlak sot donin ka ring bok si ka pa le ka u ya su zo te chuan ka pasal nei huna an sen so tur zong zong an khol thei anga chu sen so ai chuan kalai zon nu in pasal anei thei don ani tin ka ngai tua ma se ka din hun dik tak kan ngai to thlen meu chuan ka in lai natin ka in khongai tangoi ngoya chu tiang ema makin in khongai na awanga mani ma ka sial kala hrengai lo arel chu alo thlenga mi te chukna atan kongkhar te chu a in hong rirap rapa aurin na atang chuan arel akal le ngal tur thu aron puang kal kala ka thukun ngala ka dak chuak ei lo en kher lo poin arel kaldan pung chu ka hre chiang lutuk arel en kol tu chuan arel khal tu pa chu awa thlek zo anga hamrik an hamrik that nuwa arel kongkhar te chu ama in ain khar le sang sang anga chuta rel chu atlan tran le mai don ani ka ding hluaya ka thil ti tum dan chia po ka hre chiang lo rel chu alo tlan trana kabul aron thlen ma che chuan rel chil tur la ya nge chuan rang takin ka zuang lu ta ole heti zong hi tun thuma tan chuan kan ngai thlak thei alo ni le ta ngai thla tu zong zong te chunga lom thu kan sui mol mol ani